Conspiracy is fun. Conspiracy. Ole video turn in karon lele ta he video a hian Area 51 chungchanga conspiracy theorist kan thlirho nga baga hei tunlai a Area 51 chungchang hi aron lar le ta khop maya hei hi Facebook a event pakhat storm Area 51 they can stop all of us ti atanga nia hei event hi September ni somni zingdar thuma tanga daruk thenga nei tur angin siamania hei event ina thil tumchu Area 51 varied mo varuna nge US government ina chungan thilti tiang thilbel zongjong thil in thukha bahai chua ba pholan an tum berani chuan he event siam tu pa Meti Roberts a soidan chuan he fiam thu angin na siam ve mai maya ma serin ai takin meeting ai ven alo hloa mi makta duai chuangin he event a hian kalan tumani. Organizers say to meet on September 20th and rush onto the secret military base to, quote, see them aliens. Started out as just from a pure stroke of imagination. It's just meant to be funny. I want to do something cool out there now that we have a bunch of people, but I don't want anybody to get hurt. A couple people DM the page where they're like, I'm willing to die for the government, let's do this. Hey event siam tu pa Meti Roberts asoidan chuan kumin June ni som ni Khan Joe Roganan Bob Lazara kopna podcast angai tha a chutatang chuan Area 51 chungchang ma hian na satakin na tui chhautan em maya chu wang he Facebook event te po hi alo siam pha da hialani ma se ka soitong khan fiam thu angin a siam be mai ma he event hi arin ai takin mi te beng alo vera ma na tang to mi te lo ti chak mo enge Area 51 chunga thil thleng mi te lo hria chak em akhania mi tam tak point makte duai thum donin he event a hian telve andu ane soitong khan Bob Lazara komna tang khan Meti Roberts hian atui chhautan ta Area 51 chungchang a hian ma se Bob Lazara hi tu nge ni engthil chia nge soi enge Area 51 chungchang a hian thil hriat ane chuan Bob Lazara chungchang bi khi khami Area 51 bi chian na video ka siam to a khan ka soi to boka ama hi American physicist ania kumsang khazakwa sumriat pakwa a khan Area 51 huam chunga mun pakhat S4 tia chuan reverse engineering chu midang siam to sa thil kha an phel dara a design a technology te kha an zir chiang ani kha reverse engineering chu ni tiang na kha lo thok to ni helai Area 51 huna hian he reverse engineering na hi he UFO kan tiang chi te hi an phel dara enge an technology man le an structural design de kha an zir chiang ani chuan Bob Lazara na soidan chuan helai Area 51 huna a tho chung hian thil mak deuh a hria chu heng aliens kan ti tale mihring te hi sing khat vel kalta tang khan kan lo to po de to niangin asoi ani he thil hi US government document pakhata a chiar ania asoidan chuan heng aliens kan ti te hi planet dang pakhat zeta reticuli ti atanga ronkal niangin asoi ani kasoi tuang khan he event storm Area 51 hi fiam thuang aron lar chhuak anita ma se Area 51 hi he thil haute wang aron lar mai hi nilowa mi ta hria trat na ta chu sang khazapwa somli pasari kuma Roswell, New Mexico a thil thleng atang khan ani to ni Roswell, New Mexico a lo nei tu pakhat Mac Brazilati chuan metallic disc lian deuh thleng thlok thei them niom tak chu hmuwa an local air force base te chu hil shata ma se an ni chuan weather balloon chhia ni hi an lo ti liam ve mea ma se mi tam tak chuan hi UFO them ni angin an ngai ani chuan an hnu kumsang ka zakwa somnga chuan hetiang UFO ni om tak them te hi an hunwala chu mai ni lomin banan thok lai te po kha an muta zeu chanani chuan an soidanin kha Roswell, New Mexico UFO them ni om tak kha Area 51 a puphein an zir chiang ani chuan kumsang ka zakwa somnga panga borbel atang khan he Area 51 hun hi alo om toreng chuni in ma se ban tlang hria tatan an pho lang lova kumsang hi le som pathum atang chi a khan CIA ten
Area 51 dia omange ti anron tholang ve chawani. We're now learning Area 51, America's capital city for UFO sightings, is apparently real. Area 51 exists, but we all knew that. But at least now, the CIA admits it. Chuan Area 51 in Nevada, Las Vegas sa Omania, Groom Lake bula Omani. Area 51 in bika information dang isyat belduten ni chuan Area 51 kami video kasiyam to saka en may tala hita hian klikla. Chuan dikhan puna local zela hasakwa somkwa kum bor velatang khachuan heng UFO kanti tele aliens te kai noi novels te movies te ponya chu movies sa chuan kha Independence Day khalar em kha han te pohanya X-Files te pohanya khang khan UFO le tiang aliens lampang kha anron tel ta tiang khan anron lar chho tran zel ta ne ma se CIA te soidan khachuan helai Area 51 hi military weapon test na pun mai ani bak chu soyan nei lova ma se chunga hian enge anti chi ati hi tu man kan se thelo ani achan chu helai huna hian kalpo phalani lova lu po phalani lova guard te hin duty vek maya kalu tum chu silai te hian in ka an lo tumani than she lo reng reng. We're back. Yours are still off. Whoa. Whoa. Uh-oh. Put your hands up. Put your fucking hands up. I'm not going to tell you again. Huh? Any weapon. Listen, we're going to give you... Hemi ni bang yam mi ta chuan ral thuam test na mun mai ani chuan jing lawa aliens te UFO te an kol chat na mun ani ngen jing ani he bang te po india nga conspiracy lian tak a jok chua ka Area 51 chunga hian engian ti chia ti hi khawvel na thila sia chak ber pakhat ania tun thlenga mak kan ti ber alani hialani ka soitong khan he storm Area 51 event po hi ingbang ni mitam tak mi mak ta duai chuangina lo phur em kanti chuan Area 51 chunga thil thleng hian hre chak vek ani kan hre chak vek ani enge US government hian an thil ti chia enge thil thup van tlang hriat an du lo thila hi kan hre chak ve thawani. Tonight, the man behind the viral idea to storm Area 51, this secret and heavily guarded military site in the Nevada desert, is hoping that no one gets hurt. Good evening, everybody. I'm Trisha Keene. And I'm Ty Quinones. Now, he says people have written to him on Facebook saying that they are willing to die to get on that base just about 2 hours north of the valley. Meti Robert sa Pokhan, Area 51 tung changa tui ema pangkhan han event kha fiam thuangin alo siam be mai maya ma se mi ta chuan an lo la thutang maya mi mak ta duai thum don in an ngai evena kalve an duani chuan hetiam mi te ngai event le alo lar tak ema bang hin news ate hian an covera hetiang thila thlen china hian he event siam tu pa Meti Robert sa hi alau thong chandera FBI te hian in an ron man lawani. He was concerned he might get a knock at the door. I was just like, the FBI is going to show up to my house, and it got a little spooky from there. Masing po chuni se he event hi chu fiam thuang a kalpuyan ni angin tu matak tak an kalring lawila achan chu military property ani angin mi tu po valu tum lui kha chu ka thu man lo she don lawani alien lam soita ka chuan tun kuma UFO sighting rintlak ber pol nia ka shia chu tun kum mei ni sompariat Moscow Russia mu ania YouTube user pakhat photo heta ti chuan full moon video alak ahan en chian chuan thaeng lai thil tum tereu te te thok phei chu muwa amak tilu tukin ahan zoom deuh chuan UFO rual thok niom tak tak a muani chuan hetia video alak lai hian commercial airplane lo thok lai te po chu alo lang tel ve thowa chuan an thodan speed te po han khai khin tai la UFO rual ni om tak kha chu an speed amuang deuh bi kani thona lo lang ai kha chuan heya chan chu commercial airplanes te chu an thok yam jok pe ani thalei lunga UFO lo lang phei ve kha chu an om na kha hla deuh bi lu tu ka chuan hetiang chi tho clips dang UFO rual thok ni om tak te po hi thlirho le lokila heng tenin po hian in analyze tam tak mu thei a om bok ani
moon landing conspiracy video ka siama te po khan ka soi to boka tha a thim lampang zok mo tha te po khian site pani mo mun ni om ta tha khian a thim lampang la eng lampang om ta dark le light side om ta kha te po kha en gear taw lan share tu chuan tha thim lampang side ta khian UFO base om ni ang conspiracy theory te po oma chuan hetiang UFO activity chiang shim te po hi tha mu te atam deuh fura astronauts te researchers le academics tam ta phei chuan tha khian tu te emo an lo cheng to nge nan ringa researchers trend khat te phei chuan tun thleng po hian mi tu te emo thiam na sang tak nei te chu an la om hial an ring ani chuan an soidanin heng tha om te hian leya cheng mishing te hi milo en thareng niang te point an ring ani a chan ju thil ma pui structures na danglam tak tak tha chunga bu chua te po oma tiang han en ringo ta tang te po khan tha te po khian mi lo cheng ton om ngei na rin om ani chuan ngei tua tawla leya cheng te mo mishing te kan nun phung ti buai lem lawa lo en thak na tan chuan tha khiarem chang em boka a chan ju le tang hian la em lawa kilometer nuai thum sing riat borvel ani ta planet tang te ai fe chuan nai zo kani ole de khan UFO sighting sungchan te pokan thir ho ta ngei dan aliens te hian mishing te hi kan shiat mi lo in tha tang te po hian mi lo en tha in lo zir chiang reng te po ani ma na ngei dan lo comment la in theory te khangi rin ve I theory te po lo comment la ole khati zong khatun tuma kan thir the te chuan le photta se video le pe ka kan mule chau do nia bye. They have infiltrated a lot of aspects of the military establishment, particularly the Area 51. The major population centers